Doran lu rualin in gu chuan washroom lama pana uwei chuan a thian pa in hmeichhia wanga atir kwal chu makati viau I yangan abula chuta tum chuan in gu lama thuzok turin a shila ma se I yang chuan a zakbel mai mayang ti in a chut nai du lem law in gu tan menu shan chu a cha sak boka in gu chuan a eidu cha in an eitlanga ama ang boka uwei chu 9 ball opena in ziak ve ani wangin anin kom ngei ol sam hle bok uwei chuan I yang nen anin kom chaudan te a shilpa boka an tui zongain an wangin in biak po na turte chu anin pezuya an ho don chuan I yangan in gu a tha don wangin uwei chuan a ho sana a kalma in gu ne na in wa tur chungchang an soi to chu lo in ngai toilet turin a cha sham in gu te thlen na in ko ta chuan in ngai zong lo om dun lai chu an mu wangin in gu chu a lai hle a chuan lama an kalyam tak na dora hot dog tui lo zet a soi chuaka engma pol lawa sausage nen chawa e a tui lo zia soi zui chiam ringot I yang poin a zakti she thiamin a soi pui ve boka an hma mi te anin thla hnu chuan in gu po lu ve mai atuma kongka a hung tur chu I yang chuan a pui wat asana in gu beng chu atai pal boka jautian le I yang te po tlangnel takin anin thla a jautian lo chuak ve chu in gu chuan a chan tur lo shelo hle I yang chuan bara zurui swal to pal thil om theya a ve nan jautiana a lo cha chuak a lo ni I yang chuan a ho pa in gu hot dog soi ang chu a lei ve nga la in gu chuan uwei thil pos mu in I yangan mei chedu a nei thu a soina a lo ni a linti in I yang chu a soya ma se jautianan linti a kau china wangin I yang ani chu a ring ve top a beng na a khoi fu chuan damdoi a hnoi nga la a phone en le chuan I yangan uwei pos nu a mu ve theyang delete draw a ti chu a mu ve nga la I yangan mei chedu a nei tur chuan a riu ru chu a tinuam chia lawa page a refresh nu chuan uwei post chu about tak taka a delete to ti a shethiam ve mai bok I yang point a ho konga in gu beng a tina sak chu sherengin a beng nat le nat lo chu a zota in gu chuan a nat lo thu soi ma se asana bun na lam chu a thlak mia I yangan hot dog e tui lo mel zet chu uwe yan a chana zota mi pakhatin a tui lo atia a tui lo dan ka shechak a ti maya ani chuan e khi a tui lo ti la I ei don ti na em ni uwe chuan ti in a chan pa dan chu a shethiam lo hle I yang chuan a ei to le to lo zot le thlau uwe yan ama kha I du em ni ti ya zo na chu shelo derin in suturin a chwa san da iringot in gu poin jautian ne na in lwa chungchang chu a soi puya hotel la a om aya suma helo zok do na wangin jautian poin a lo rem ti ve mai ma se in gu chuan uwei te fin angai do na wangin a sheru deuh hle a an bial nu te a ti boy hlawani jautian chuan thoveng zatin bial nu wan nei a rin lo thu chu a lo soi uwei chuan I yang ne na ramen e rut na chana ngai to char char chu angai to chwa to thu a shela I yang pian chamani ti a she chuak ve chawani ma se I yang chuan a birthday ya ramen e du thu a soi mai ringota uwe yero in enge mutala lom a phu du viau thung in gu le I yang te chu anin be pa renga ei tur chungchang soin I yang chuan chulai mun ei tur tui tak tak te chu a shil hloma in gu yin phone na bi ngur gun reng chu jautian chuan a ring hlel hle ma se in gu chuan Mr. Chena ti in a chang ve tlata I yangan a che tur thu a soi chuan midang chit nuam ti takini don hi ti in I yangan angai ven big zia shemi alo chuan a changa jautian chuan uwei thil post a delete ta kha a u naw nu in a mu ve em a zota in gu chuan mulo angina in soi jautian chuan I yang chungchang soi ka ya in gu chuan chutianga a chai kwal vel chu schedule vin anor chuak mak jautian po in I yang fel zia chu a soi khum sham bok
uwe chuan in guo in lua ho chu a rem ti thu chu i yang shelin in nei tu te lam ril ru ala fel lo thu chu a soya i yangan in nei tu te bia ka tum lai chuan uwe po in an fa pa le kha a zirtir china wangin i yangan adil chuan be sei alo nei sang viawa i yangan an ina a una pa jian yang le midang hawa mu chuan makati viau uwe chuan ama mutur lo kalan ni thu chu soima se i yang chuan biak nel viawa tum shan lo a in thak zo nuwa an om lai reng chuan a chuak da ya restaurant a kalin anei tu pa chuan a mei che shwai ne na anin shiat na alo zo chat i yangom da na adu ti a hai lo boka i soi chwa lo chuan i ril ru a she thei lo wang ti in i yang chu a fui ve bok in guo chu suwe chuan a chai pa renga i yang nen chuan me bela tum sham zel bok in guo la in a za pui thei em a i yang chuan a du ve tak tak ringam chia lo bok i yang nen anin biak na enin a account te a check saka soiber tur shelovin a en sek ringot i yang poin enge soile angti shelovin anin biak na chu a chiarnon ve renga biak chak viau ma se soitur ber a shelawani jian yang chuan alo zona wangin restaurant a changin a chuak zuya jian yangan bilar juma game khel a rot angin a umna lam chu an pan ngal bok chuti lai chuan uwe chuan jian yang a zirlai te chu i yang le an coach in nil chaudan te chu a shil ve boka jian yang le i yang te chu kumruk lain in thlauma se i yang chu a theina adang lambi kem awangin Mr. he noya zir phathei ani bok bilar ju man thlen chuan game an khel du na jian yangan uwe thil post a soi chwa chuan i yang po in guo chu adu ti a phalawa ma se in guo ril ru a shat lo wangin ma ni in rin tok na anei lo thunga jian yang chuan a mel thatna mang changkai tur chuan a fui ve boka uwe ne na changa i yangan PhD a boy pui mek ti a shat awangin hun olanga viau alo be sei lo hle bok uwe yan in guo te unau room tur ba sai ve chu i yang chuan endik vela an ma motor an bung ro man lai po ni ma se adalu sak zel bok uwe chuan mangdu ve tho ma se i yang chu anyal ngam lawa bel no nei ve du su tiang te chuan i nei zong song i pe vek du mai do na sin alo ti a i yang chuan enga ma angai lem lawa abung ro lak te chu uwe chuan angai nat ve ber awangin a ui bet ve deuh tlata i yangan coffee machine du ber cha a aman pek saka tum thu soi chuan a min le ngal thlap i yang chuan mei chia te du song ani angem ti chu azot le topa dongjin khopuya po mei chia ten an ngai ven theilu tok chati i shelo ti mia su i ate ni ngot lo chuan ati khum ze ka i yang chuan alan dana thak deuh du angem azole sham chuan uwe po chuan a pian te chu a fak sak vele chhonga uwe yan in guo te unau an in lua chom tur chungchang soipuin dora an chol tanga i yang mel mu anin be sei viauna in uwe chuan a boy chin sia alo shil an in lua ve tura i yangan anei tu te abyak fel sak ti an sha chuan in guo chuan message mangin lom thu chu a shila i yang chuan a man vele ei tur le sak tur thu chu a ron soi le bok i yang po in a class la zo ve che in a zirlai ten ei tur le sakan tum na chu a nar fit thachak min puin du chuan in assignment te kha pe fil wat ro u ti in a kalsan hloma atna pakhat zok lampan le ngalin bilar dru ma thlenga chulai hmuna 9 ball open a tel tur te chu kau khomin anma motur notebook a pe hloma har san na an nei ni chuan inglai po a phone kal tlanga abyak thei tur thu soin a chwa san le ngal hloma jautian chuan a unau nu room lama bung ruwa atam viau lain a room a engma a umve lo chu a shathiam lo hle uwe chuan i unau nu te chuan a phuwa lom ati san maya in guo chuan pool practice le nga la du wangin jautian an kal sana uwe chuan i yang kal fau chin na a shwain chulai hmuna omten i yang chan nu ani wang ringota an lo nel ngal em mai chu makati viau i yang chu an lo ngai sang hlom viau bok i yang chan nu ani angin i yang a kalapia nga a khelna hmun ni bik chin chu
an man tira uwe chuan ti tura nei awangin a let sana inguo ero ama chawin omma se practice a chul pha chuang law I yang ron kal chuan a khel rei to takin ti in chhun thil ei puya chuan a soma inguo chuan pul khel puya a som let ve bok kati chapalang che ti in I yang chuan uwe po a cha pha to ti a shela ma se inguo chuan chaklo ni hlau lovin khel puya chuan a som lui ta thau in khelen chen nu chuan I yang chuan thei to pa chwa du lo ti inguo chuan a sherenga ama ani awanga a khel chadu lo kher chu a chu lo thu shilin chaklo ni po apoi ti lo thu chu asoya professional player la ni phachia lo ma se ani lo na ero atlem hle chumi awang chuan chaklo zo ka chan chu alana ve lem lo I yang chuan ne na achangta a puran kal san nuwa an hun man pe kan tum chuan pe tu zok ni tumin anin chu zuya a ngak tu pa chuan an pani chuan alo free sakmak I yang ngai sang tu ani awangin an ni pani chu sha thiam na anga bi khle bok inguo chuan ngoi renga kal ai thu soi tu rangai twa char chara I yang ero angoi reng thung I yang a university kalna a achanu a kalve chin thu soi po in jautia nan min shil tu alom ti in a po chat zela a chan na chun ten a thu soya po cha zela wangin inguo po in ngoi zo ka chana poi ti to law an thu soi ti top tu chu ama ani lawa wangin a in thiam chop viau bok inguo a ngoi reng ta ka chuan I yang chuan chong le turin a ti a soi tur ka she ve vak law ma se nangma ne na in biak chu nuam ka ti a ti suya inguo chu lai deuin anui ringot in an thlen nuwa jautian te pahni an om lo ti an she ve chawa an mani om lo ma se an ei turan bo sai thau I yang a bana lemzia ka mu chuan engtianga a nei nge a zota I yang chuan a chan pa exhibition na akal na a azia sakti soin a le peka kalpuya chuan a soma inguo ero I yang an a en reng zela wangin a zakru viawa chuan lama fresh lam chu a pan ringot bok I yang in thlak tur chuan a thom no a thlang uluk le a uwe thil soite a shereng boka uwe le jautian te chu vuratlak na sata wangin an ho lok theilawa I yang ne na chuan inguo chu mitharani angin longai venturin uwe chuan a cha bok until eidun lai chuan inguo chuan zona sang zot kwala ami ngai ber apuani thu soi chuan makati ve deu inguo chuan uwe thil post chu a soi chhuaka I yangan engma a soi ve lawa wang chuan a meichia in a hnola nga in a vui ve ngal ringot ma se I yangan kalungai mel viawem ni a ti wangin a ngai dan chu dikina shele lawa I yang chu meichia chuan a du let ve nge yarin ta ka wang chuan a om chu a nuam lo zwala ma se lim lo viau chung chuan do sakna chu a hlan ta thau inguo chu api te nan run bia ka wangin ruma aluta jaudong le api te chuan an in lwa boy pui tu chu lom thu shil ve an du hle a jautian omna an zo chuan awa har ve thu wa soya jaudong chu a strict thei em awangin inguo chuan jautian tan a in soifya sak le ngal vek jaudong chu jautian u chiani in gao te nen in chung nai takan ni a jautian le inguo te phei chu pian ni inangan ni awangin phir ang che a chei bolan ni bok I yang chuan jaudong minglo sheve in a pumpel nan a in thiar fil him ngal vat inguo in ti lan ve tum chuan mu tur lo om to lawa anin biak na an ti top nuwa jaudong chuan a pi hne na changin inguo te boy pui tu chu I yang ani ti asya a tunge ni ala sha chiang viau bok Mr. He nuaya pul khelzir chinan ni hloma mani to ka thiamanin ti cheu bok Mr. He nuaya zir thei tlem te zinga mi an ni wangin anin sha chiang viau bok ani I yang chuan inguo ne na a una pa chungchang chu a zota engma sheve lau inguo chuan a laka a strict thei zia chu a shil vek bok I yang chuan inguo chu a interview na atangin a chanchin alo shenwal to a inguo chu a zakru hle inguo chu a thil ei twar lovin amu hil thei lova
iyang le khazira lo lamengin inguo a hmu chuan atimu hil theilowem ni ti in a zawt vat inguo chuan bathroom a kal a duwang te in bathroom a chuan a lut suya inguo chuan a room a lu le don chuan amang tha thlap room a lu nuwa a chuak le a i le khazir khan min ti buai lo ania kapum nom lo wangin kamu hil theilo ve shim ani kha ti in amang tha non le a khuma amut nuwa po muthile mai chu a har sat hle iyang ne na changa a message don chu a en nga la iyang an thil soidu a nei thu a chhar zo rwalin kongka bullama iyang chuan thoma nei zuya iyang chuan jautian le uwei te nen chhuana turan nei dona wangin ina ama a she angem alo zota inguo chuan ani point ti tur nei awanga a hotlai tur thu chu a soivat iyang ala omem shatnan kongka lam chu apana angai thazui wangwang iyang chuan ati faudanin coffee no lem emoji chu athona inguo po in a man chin emoji bokin a changlet ve ngal uwe te lo ho chuan iyang chu alo lamenga uwe ngaya chuan zinglamani to awangin thohma chu ati viau iyangan inguo chu jaudong nawani ti asoi chuan uwe po a har hok uwe chuan jaudong nen an chen chin shat ve feka wangin awan duai chu ati hle mi pa pathum chuak tur chuan inguo chu tok chhuan ei phut turin an soma dokan an kil nuwa po iyang chuan inguo chu angai ven le bik hle bok uwe chuan intirem shetakin jautian chu mun nuam tak fan puya chuan som chuaka iyang hna an pahnia kaldun na tur chu a shil ve bok iyang chuan ice cream ei puya inguo chu a som le inguo tan chuan makviau ma se iyang chuan me chedang du ala nei ngai lawa lan chwa tir dan chu athiam lo hle thunga ice cream doran kalna chu alo in khara iyang chuan uwe chu a chwa chhal ngal wat ma se inguo chu a mel sha thona dor lama chuan a shwai ta thawa an lo na apo an khar thu chu an lo shela ma se iyang a hmu wang chuan an tan liao liao a siam sak thung iyang me che shwai kha zia sha a iyang chuan a du ti chu a she thiam ngal bok ice cream ei lain an wine chu a soi mu le inguo chuan hnial she in alo pom ve zela azwar tu pa chuan inguo in angai na tarin lo thu soi ma se iyang chuan atilui le tlat uwe te lo lu chu dor ngak tu pa chuan awe ngai nat ber china in zoti alo mu vat ti thei nei lo chuan inguo hne na atui thu chu a shila midang shat lowin iyang chu a hau sham bok dora chang an chwa nuwa inguo ho tur chu iyang an thla atum le kep abyak lok to thu chu a soi chuan uwe chuan a poisa alo ui pui hle to a hau tak zia a sha ta wangin a chan pa chu hau ngam cha lovina oma inguo le iyang te kal nu chuan jautian hne na poisa ren na na ke a an kal tur thu chu a shil bilar ta chuan iyang chuan coffee cha le a inguo a cha kep le awangin inguo chuan a mana pek ve thei thu chu a soya jing ka tho ve le thil kala ei char charin ka sia ti in alo wanga iyang ero in zana men rima wangin coffee in amamo thu chu a soi thung iyang chuan a hun nei dan tur shilin a kal sana iyang kal nuwa inguo chuan a coach bia in 9 bola telve tur uwe chungchanga zot bok uwe chuan international huapa a khel khata wangin an shewak lawa ma se iyang ero an shevyau thung Mr. He Noya azir lai ngai nat berni in omchina ma se alu lawangin no chwa ani thung Mr. He pension nuwa chuan iyang chu lut le in janiang chuan a chen chin chelam soi a phal lo wangin a Noya him takin iyang chu a om thei pha bok jaudong lo langin kinian hne na inguo te tlo azina tum thu asoya a hun siam felsa siam danglam turin a shil bok kinian hne na chuan inguo laka a rel ruput mangte a sha sa veka wangin inguo shil turin a ti a ma se kinian chuan mani in rin tok na anei lo wangin inguo yin a hnol na thu sha ta swam lawa jaudong chuan alo hnol che ani po in iril ru zong zong
i thil tia i pek thei phah zawk dawna lawm tiin a hnem leh bawk.